Mamboy channel a kan lo lom le vek cheu Mamboy channel hi awareness le educational atana kan ti ani angin mi tu emo in hlokna an lo nei kha kan channel siam chan pakhat ani e video masalama kan soi tu angkhan Chandigarh Baptist School a kan lu chhunzawm theihtawp lawa chuan kan omzel dan tu chu ngai to in kanin ngaihtuah buai ve hle maya school lu na dang chu buai pui zel chia kan ngai lo awangin kan thiam anga in lama malak kan tumta a school pangngaiah lu tura thuron min pe khan ashana han train na po kan nei lo awang le admission ti na tu zunga kan buai pui ngal deuh chu ka wang khan in buat sai lok na em po nei lovin kan mu chuna khan kan lut ve roi kha ania mithiam ten an lo soi chin an ni ang no pang chu boruak thar mel thar le mun thara anin adjust ve mai theilo thu an soi chin kha Mamboy hian atakin atong ani ti kan hre thiam chawa school pangngaiah zirtir tu thar mun thar le no pangdang mel thar han mu kha atan chuan voi le khata in adjust kha alo har hle hi alo ni a chu chuan ama po ngai na shilo le control le theilovin alo siam kha alo ni an zirtir tu te le principal te nge pon har sa ti amin lo chhuah tir po kha alo om hle ani kan ti a ti chuan kan rilru te siamin school pangngaiah alu thei nge na tura ama buat sai chu kan thiam anga ti tu chuan kanin buat sai ta a kumthum atanga kumli vel ani laia occupational therapy kan lak lai le covid laia online therapist te kai shwaina a in lama thei anga kanin enkol dan ti chu kan han en non le a tin YouTube lama homeschool an nei dan te chu zirin kan thiam ang chuan keima ni po kanin bua sei chauta a in lama kanin enkol na ba ka mithiam te thuron angin behavior modification therapy chu la turin kanin buat saya kan chhuah behavior modification ti kha BM ti in kalo lam zel to ang o BM pethei an le lo te chu zongin kan thei angin kan zong kwal ta a ti chuan hunenga mo chen kanin bua sei nu chuan in lama homeschool le OT nei tur le BM therapy la tur chuan ma kan la ta ani kan thiam angin hetiang hian school pangngaiah lut ve thei nge tur chuan kan be chauta a pakhat na chuan athil ti a concentration le attention apek theinan ti in be lam chi hrang plate a kan da khom saka chu tweezer mangin kan khliar hran tira khliar hran nan hian dar kar chan ve atanga minute somli panga vel adu thin ani atira chuan ape rei vak lo china mahse ati rei hnu chuan dar kar chan ve atanga minute somli panga vel chu thil dang ngaihtuah mia alovin a thut chil ve ngar mai ani attention po aperei thei tiala chuba ka a hyper po atizia chho ve shetin kan shia ani apani na chuan omzen nei le felfai zo ka che theinan le khabu chi hrang hi book shelf a kan rem fel tir thin kan book shelf a hian anei tu hetilai lo ma satin an lo da encyclopedia full volume hi hnnih alo oma chung le khabu te chu thu thlenga kan da dar nuaya chung chu a in dot thlapin moi takin kan rem tir le vek thin ani tin heng le khabu ba ka hian le khabu dang te po asira omze nei le fel takin kan rem tel tir buk thin ani atira chuan tap chung te hian hati thina mahse kan ti tir fo ta ka chuan nuam ati in le khabu hanrem fel te chu nuam ati ve ta hle a chu chuan school akal le huna an zirlai bu hrang fel taka thliar te athiam tir ni in kan shia a tin poimo em thu oina te po ape ve ni in kan shebok ani apathum na a chuan jing tho ve le a achiar tur bible chang te la chuakin kan bai ha tir thina ṭawngṭainan english azia chhuah sakin kan zirtir thin boka pathian thusiat le ṭawngṭainan konga apui ba ka le khachiar le by heart konga apui kan be seiwang ani a tin heng ba ka hian ni lenga a hun man dan tu routine school lama an routine le hun man dan mil nia kan shiat ang ten kan zia chhuah saka a dan tur le ati dan tur hrang te chu a thei ang kan zia chhuah sak veka chu uluk
takin voi thum te voi li achangin kan chiar chhuah tira kan bai hat tir vek bok thin ani routine siam a zui tir mai lovin ati dan tur le a dan tur zia chhuah saka chiar tir le von tir chu ni dinhmun omzenei taka aman theinan le activity shang ati tur a thliar shan theinan le ati dan tur a hriat shan theinan kan ti ani hei hian ama control na konga le thil ti tir konga minpui hle ni in kan hria ani palina a chuan classroom an hun mandan ang thei per turin kan sitting room banga chuan whiteboard kan da a anaw te chu a classmate anga chantirin thutna kan siam saka kan panen zirtir tu lema tangin anzir lai te chu school lama an routine ang thapin ni tin school kan kal thina ni hetiang hian program dang kan nei ani lo chuan ni tin home school chu school pa ngai kal ang chein kan ti chho ta zela classroom nuam ati theinan le no pang dang te le zirtir tu te class ron la amu huna abuai lo nan hetiang hian thei to pin in lama chuan kan be chhota ani school tak chutluk phalo ma se school kal ang maya in ngai theinan le school room chhunga omdana thiam theinan ti in kan hun nei pianga school kal ang chuan hun kan mangta ani zun alo chhuah huna ti dan tur le lo lu le dan tur te chu school lama an ti dan angin kan ti tir ve a tiffin po kan siamin kan pai tir ve thlap zel ani ni engemot sen kan ti nu chuan mason na po kan mu ve ta cheta nuam po ati in tension po rei tak ape ve theita ni chu alom hle ani ti chuan apangana a chuan behavior modification therapy hi vainu pakhat disha i kan sector pia dewami hne na hiani tin sunday ti lo chu darkar khat kan la thin boka hei hian anung chang buai le omze nei lo te chu athak ve na sa hle in kan hria a ama po zoi in omze nei anun azir tir ni in kan hria a kan lom hle ani atir lama chuan a har sa ang reng khop maya hancha de ruai le ti du lo te anei china mahse arei de hnu chuan ama po azal chho ve ta a therapist nu po hian kai shuai le thil zirtir nu amati thu asoi ve yal ani tin atet laia therapy chat taka kan local tir ra te po kha ni in min shil boka ti chuan bm thlani kan lak nu hian a therapist hian school lu tura a in pe to thu min shil ve ta hiala mahse ke mani lamzok la in pe lo dewa kan in shia ta wangin le kan che buai le hlawang ti kan hlau awangin la in bua sai ri deuh kha cha in kan shia a therapy po thakhat dang kan lakal chhunzawm le ta zela heng hi ahlom lian deuh hleka kan hmalak na ani a hetianga kanin buat sai chung hian kan theihtawp kan chhuah ve a kan chung kwa po hemi atan hian kan hun atam thei ang ber kan hlana beidonga han indum kun deuh lop changte kan tlin ve don lo ani ringa kan top san lek changte kan nei china mahse ṭawngṭaina nen kan be ve tanga thali chung chu hetiang hian mam boy school pa ngai lu tura kan kir le nge theinan le abuai nun to lo nan ti in lama le pon lam atanga mi thiam te chanpuina in kanin buat sai ve ani ti chuan tun nami chu kan du to kanga adot le a hian school chu alu ve thei zel ta engtin nge a om chau zel ti kha kan laron da le zel anga chu min lo thlir sak le cheu turin kan ge na cheu in zawa in mang cha vek ule